Ole milong ai thatu ten zawa in chi bai karon buk le chewain lo dam that ngei ka pe seya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon hlan le ma sa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak zo lama ngai nom kan ti song ani le ni lo te kan lo soi le don ni o chutia po som te in pass ve tak sia chun engtin nge niang po som pakhat izom angai don si a kan khuala po som pakhat zom na tur omang si lawa engtinge mo ma kan han lak don chu o kapi chuan ati wangwanga pi ang lovin tila kan pi tu in aizola in luaila te chuan om ve mai la kapi chuan o ani chuan hlaya kanin hi engtinge ni o pate kuta da ila ne mai lo kapi chuan ngoi te boya I pate hi e mi pate ate ang ne lawa alak tlak lol si lawa ti hian nu thloi buai puin akur buaya hei ti hian kani pi tu po min lam chia min nu chon der mai chu ni hi mo eti ang mi hring lak tlak lo kuta te chuan engtin nge kan da anga mang ni kapate ya kapate unaw jinga no pang ber hi kan in pui ngak tu tur hi ni a kapi en gol tu tur po ama he dik tak chuan ani a ma se kapi se ang khan nu thloi buai puin kapi po ngai tu achang lawin ti hian thloi alu khung ti ti a ri achila engwa chang chuan ron ho chang te po nei ve thin tho ma se pathian zara kei po ti hian kalo pui tling chho ve a kapi hi chuan kapate ai chuan kei ma hi in nga na na hian min mangin min ring zok reng boka kei ro chuan thei to chu in kapi hi en kol ka du ve thung kei hi nu le pa kara ka se lian lawa son an ti ang deuh hi kani a ma se kanu in pasal dang anei khan kapa in boya chu kai man kalo en kolang ati ade chuan kapa te bula hian ka khosata ani a kapi pasal kapu hi sarkar na tok pension ani a chumi pension chu kapi hian ti hian ala ve a chumi mang chuan kanin en kol ve a ti chuan po som pakhat ka zom do ni chuan khodanga kal nge nge ong nge angai tho sinen kapi nen chuan kan rel du na ti chuan aizola ma in lo tur zona aizola ka zirna awanga in ben bel ve mai chu kapi nen chuan kan rel thuta ti chuan ka pate bula chuan kapi chuan in le lo hi kuta om do na thatakin lo en kolang che ti in aron hotum chuan kapi chuan alo hril ve a ti chuan kapi nen chuan kan thei ang ang kan han in bo saya aizolama kan chungte in lo tur min lo ngai ven sak turin kan ti a kar khat zat aliam hnuwa chuan in lo tur chu min lo hmu sakta a ti chuan kapi nen chuan kan bung ro aizolama kan ma mo tur ang ang te kengin aizolam chu kan pan ve taroi mai tun ma kan omna thingtlang kholian vak lo ani a phone te po kan nei ve na in signal te hi a chiang kuang lo thei em mai a ti chuan kapi nen chuan aizola chuan kan ha in beng belta a ti chuan admission te kei po chuan kan boi puin aizolama school ka kal ve theita chu nuam ka ti in kalom khop mai kapa hi zu in na satlu tuk awangin kumnga liam ta kha min borol san to a ti hian kapi le kapate te enikol na hnoya hian ka seilian ani deuh bere ti chuan kapate po aizolama tang chuan kan be pop ve zela kar khat zat mai aizolama kan om ve ta hnuwa chuan kapate chuan nupui chu lo ru ve ta nge nge a kan in lama chuna om pui ani mel adik tak chuan kapi point engma har sanna siam saklawa in nei do ni point in nei mai ula hetianga in nei mang si lawa in ria chil reng thawa moi khai lo deuh zam lo dewa kho sakai chuan ati ve thina ma se kapate bial nu khan kapi le ke ma he min thron pe lo wange midang thron thrim thrim kha pe lo wange ka shelo kapate la in achan le wang chu tiang in engwak ma kapi bula soi anei ngai box si lawa ama khana pan dok zelina ria chil top zel mai box si chu te kan hom om lo tak velian in ruta te po chu le lama chuan kapi po chuan alom ome kan om lai khan a lo sakida lo in thasung lu tuk te po ni mai theya chu tian in ruvet theita chu in nei sela thazok anin ria chil reng tho sia a zom lo e mai kapi chuan ative a te chuan ka pate nu pe ruk ta ka chuan ti chuan kani te le ka papui ten ma te lo lak puin palai te po an lo tir ve a kani la aizolama kan chukhlak na kan omna ala rei box si lo nen kapi kumte lo tam ve to box si a motora han chuang koi tur chuan kan ngai tu ve box si kapi hi kum somruk a chuang ve to a ma se chu te rol ero chuan ala in fit tha in wala walai ang reng khop mai ma se motor chuan hi motor a rui thina wang hian keima hrim hrim po hian ka ngai tu a tiang chuan ka papui te kani te hoin ma te an lo lak puina awangin ka pate te in nei hun tur po chu ruam man fel ani ta thuaya ai nei hun mang tur ro chuan kani po kapi nen chuan kan kalve ngei angai don ani pathian zara nu le pa kara mumala selian ni lo ma ela
pathian mal somna kadonga athang du chi aduang chi thang duang chi an tiang hi keipo kani ve a pol som pakhat ka zir mek na in mele pungro han en mai chuan puitling viau to melte po ka puina cha chuan ka in thin te chuan ka thian te ka le khazir puite then khat chu ji man kal thu te kan hria a keipo kal ve ka cha khop mai tlai khat chu ka pibula chuan jim kal ka du ve thu chu ka pibula chuan ka soi chu ka pi chuan jim im ti vel mai mai atul lo mi khik te khai i shat ve anga tunang la ya kha athat lo kha chu wangin he tiang hi ke chu tha ka ti zong ani lo a taksa siam ti vel mai mai te chu exer la la zinga te ma taka thola tlan la in khel nen kha kha tok che man choya arit pa choi rep kha tiang kha tul ka ti ve lo ka pi chuna ti a atira chon min tui pui vak lo ti chun ka pate te in nei hun an bituk an ruat po chu kar lawa chun ro thleng vele ta thuaya ti chun ka pi nen chun kan kholama chun ka pate te in nei hun mang tur chun kan kal vele ta ma se mak de mai chu ka pate nu pui ka te chu ka pate ain kum sari kumrial vela ya upa ani a tin nu thloi ani a fa pakhat nei to ani bok a fa ero chu aron shuai lo aron shuai don lo ani mel tiang chun ka pate te in nei hun chu kan han manga ma se ka pate no pui ka na te chuan ka pi chu a ko du ta reng lo mai auk biak po hina mol biak top zela biak po anin betam lo khop mai atira chun kai phei chun ka lo chik wak lawa ma se ka pin anuwa ka bula chun soin in te chun mi ko reng zai rel don lo ani mel ati chu makka ti khop maya te chuan reipo cham lo chuan kai ni po ka pin en chun ai zo la chuan kan ho vele ta a masi ka pate te in nei vela sa kan han tlan deuh lek kha ka lo zo lo nge ni ko thalo ten min zu ta anu dewa kan han in check up a khosik te ka nei delta box sinen typhoid natna ka lo nei reng mai tiang chon cho po ai pe lo in kala na ta zek mai box si a atopa to pa chon dam do ina admit ha ngai hialin ka oma cho kai thei box si lo zana ka mu tha thei box si lo wa ko thalo te luak te nen tikhan ka be chi maya karina te po atlan niam chak khop mai te chon doctor le nurse ten the top choimin han en kola pathian zara thi em chu thilovin ma se kalana ka typhoid chu ka tornat emawang chon ka taksa a cher pha kok maya tatang chon cho ei tui hlei thei to lovin vitamin te pumpui changa ten in en kol chhovio maila kalandan engkim mai chu kadang lam kok maya ka pi po in min khongai vio mai ma se ka zena sikul lampang ero lam chiango the ani box si lawa ti chon kadam thal vele nuwa chon school te po chu kan chun zom vele a ti chuan tluak te in po som pakhat chu zir zo ve in second division a kum to pa chuan ka pass ve the da sham ma se kalandan engkim mai chu danglam chho ta vek mai chu kai po chuan makati a tun ma chuan sa thave pa ngai thin kha tuna chuan cher ve tak kani ta dai mai chu tianga kan cher chhota ka phei chuan ka pi bula chuan gym kal ringot mai chu ka soya ka pi chuan ani le admission te engzat nge thlatin fee te han jot la chu tianga hrisel na ta na thaveu no asia te chuan kaldan te po kan ngai to ve mayang chu ka pi chuan ati tange nge a ti chuan pol som pahnih ka zir kum tir lama chuan gym kal tur chuan ka in bo sai ve ta a ma se ji ma kan vakal chu ni e ka taksa te alo cheta box sinen then khat min noi so tu ti maila min en shek tu te khatiang khan anuam lo ka ti in shom ka ti ang reng khop maya ka pi chuan the top chu ein min fuya tun ma ini na anga khan I chuak le nge yang lungai ma ta che shom ti reng su the top kan chu anga ipi ka hi ipi ka dam chung he chuan lungai na tur lo tin ka pi hian atara hian min fuin min thamon ve thin ni e pa ka nei to lawa kanula in pasal dang min nei sana anila Khalthang to pa pasala nei dai mai sia kanune hi chuan mu po kanin mukhat khop mai ma se tun no hi chuan video call te theya wang hian phone ate kanin be in video call ten kan in bet thina chu tianga ka dam lo thu po chu kanu po chu kan thil chuang lo ma se trum khat chu kanu chuan mi ron be in video call a kan han in be a kalandan engkim mai lo dang lam vekta chu kanu chuan makati khop mai acha chuan ka be te po dong lek thina kailam in thlahung chi mi zak sum chi kalo ni box inen chu tianga aizola mi hausa tak mi nei nung tak fa te tu te ho kalna aji ma kan kalve chu container nge po chuan keima chu min du sakalo big ni te hian ka hre thina kapi bula chuan eng mote ka save thina ma se kapi ero chuan enga ma ngai su I taksa siami du a taksanal tak resel tha tak nei I du a ma se ka soi to ong khan tlei rol thar chuak in ni a thazarwal in ni a jima in kala in taksa alo chaka in lo hrisel tha ti awangin
mi kut thak mai te chin mi alo tur mi kut thak chaka thazani te kha tum mi alo tur mani in thunun thei hi mi ro pui ani ti hi hriat reng turania a gym lama te po mu sitna te po anu so e poi lo tong ang khatenga te khan kut han thlak chak mai te han in sual pui chak mai te po in nei rum thin mai thei ma se kan pathian thu kan bible chuan arilu thunun ne mi chu khosari la tu ain aro pui jok zia min hrila khang te ka hriat reng tur kan ril ru kan ngai tu na hi kan thunun ne phot chuan engkim kan thunun thei mi thiam te pon an lo ti kha chowang chun ma ni in thunun thei hi poimo ema tin tharau ra zinga po mani in thunun thei hi atel bok ante ka hriat reng tur chowangin nang chu pathian fai ni tin hrengreng la nu le pa kara selian lo ini a fa hra ini te po hi in hriat kar angaya chowang chuan mi chung ar ru chhe pu thei ini velova ari ru sual pu thei po ini bok hek lawa film khurangai ema tunang laya aizol anga phei chuan ru hlo hur suana le kha tiang kha chi sang sang atam mai khang laka te po khan i film khur ta tangai achan chu ipa po zu atlan na salu tuk awanga min dam rei pui lo ani ti zong te po hi hril non ngai lovin thinlung chunga khan vong rengla tin kapi chuna thei ang min fui ve thina kapi hi katan chuan a hluani min tong try sakin kalu chunga kun ngata min tong try te atai ma ema aduat po min duata kei po hian athu oile duat le thi kamo phorna le ka ti tur ani ti hi ka hriat kar awang hian len chuangai po katum ve thin tum kha chu kapi bula chun youtube lama mi sekho ti maila mr mizoram ti tele india ram state sang mi ani elna angchi chu ka entira kapi chuan khatiang khani ve tum ti na mi tiang hi ni ve ka cha ka kapi chuan khai ni ituma icha kani phot chuan ni the torin tran ila sau torani chowangin zim lama te po itaksa te tuna chuna lo cheta dewa khanga wanga nu isona te deu sona te mo sit na hial te po lo tong mai thei ma se ka tum nge ru saru iti kat na chuan i lo thlin nani ala her chuak nge yang ka pe chuan ati du chuan kai po in chu tianga min nui sona te min deu na ang te chu ni ngai thlak liam mai nui liam mai chu katum ve ma che chang chuan har sa ve thin khop mai chungrela hian thib zek engma te lo om ve thina tin thingtlang lama ai chon ai zola hian mira theile hausa thlin thliar na hi anasa ani melti te chu ka ngai to na om mai thin ji ma te po chuan hausa le nei nung de fa ang chi chu container te po chuan an du sakin an ngai sak thabik ni te hian ka hre thin ma se min ngai sak vak lo ma se min pui vak lo ma se keima in the top ka chuanga kala hlotling ang ka taksai kala siam ve mang ti in kei pen ka ngai to ve sau thina yang chuan ele in tha te kan lo mo chu ang zong po chu ka taksa in amo ang zelin ka pi chuan thei top min chu puya ka tan chun ka pi hi a om lawang ti hi awan lo om tak ti chuan ka pate te la chuna kha to ken ka pi ne na chuan poisa an ron demand thin ma se chung te po chu ka pi chuan anei ang chu kai mani ta le ka pate tan chuan asem rol zela di chuan po som pani ka zir kumlai hol kan na thleng lo deuh thea chuan gym kan kal chho ve a thei top chho exer kan la chu ka taksa in a zo le chia lo nge ni dam lo na bok chuan min tlak bok le kan gym trainer gym dei tu pa ni bok chuan kal to lo mai ro i taksa na zo lo ni hi min ti ta hiala ma se in lama te kan in en kola doctor te kan han rona dam do ina admit ngai khop chuan ka om to lawa tiang chuan ka pi in thei top min chhuwa puya te chuan in lama kar ni zet mai chol kan leile khan in en kol le chu min nuwa chuan gym te po chu kai po chuan kan chhun jom vele ama exer kalo la ka taksa tlema kalo pam kalo siam ve to deuh zong te po chu tiang kan dam lo le ta chuan katla chele ta vek mai te chuan ka pate te po chuan nau te nu po chuan te po chuan lo pai chho ve ta kan chung te le chen om hnai vai te po chuan min ron phone kan in be ve thina chung ka chuan ka pi bula chuan chanchin an ron thil thina ka pate nu pui kan te chu that chia zia thu te erong bol in chung chet po pate va kena ti thu te chu ka pi bula hin ron soi thina ma se ka pi chuan khai ka fa pa in anu pui a mangai taka nei ani lo tuar de wani po in mangai na wang ve kania a holutuk ka pi he chuan ti mai thin mi bula chuan ma se kan pani kara chuan ka pi hian i pate tak hi chu awan tak midang te po mu te lul nen aman adu ber chu ni miau boxi
kabula hi chon te ve thina ni e ka pate hi a mel chelawa pumruwa te halian thave pa ngai ka pa te hi an u naw tu ma pumruwa te chian lawan mel po a chetlo tlang em kanu ero thung chu pumruwa lian vak ani lawa ma se ke hi ka pa te lama ka kal lo mai tiang chon ka pate te po chon an poisa demand te po chu aron sang chhota zela nu lo rai por chhobok sinen ma se chunga te chon ka pi chuan poisa rem chan dan ang chun a thon zela ni kha chu kani in ka pi aron phone ka pi bula chon kani chon mama te poisa ron thon to su an nu hian poisa helutuk ko wa a ei renga rai pore ti lo hian ko wa hi thial reng mai boxi a thil engemo hei dorami thil ei tur hatiang vel hi an tireng mai boxi poisa i thona du a poisa thon tu tur an nei awang hian an nu pa hian in thla da hian ka ria chu wangi poisa ron thon vak to su kani chon ron ti tatang chon ka pi chon poisa chu a poisa thon te po chu an titlem chhota deu ti chuan ni khat chu ka paten ka pi chu ron phone ve in ka pate chuan kanu nga tinge poisa hi min ron thon tlem thei em ve kanin dai lo kan nu rai bok nen a boi thla kania rai por lai chun in duat ve de te e ti thate lo ngai bok si tiang ringot te chu aron ti chu ti lai tak chun kan te lo tong ve in ka pi la hian phone hi in chunga hi chun loudspeaker hian da zel mai bok si kan te chuan amak ngot mai inu hi chu naw te hian kan pai ve in en kol kan ngai in check up kan ngai dam doi tha ei reng angai e tur tha ei reng angai Father chu kha zo sai lo hring ve to chewa tianga chon hria thiam ve turania ui komlu tuk ringot mai keimani lo hi medanga thon thina niang kan te chun ron ti lak laka amma kalo ti ang reng khop mai ma se ke ro chun engma ka seilem lo ni e kan te hi ka pate nei ngai zon lai po khan mi then khat chuan mawata na thawak ani lo thu te mawatan it om ani lo zia te thachia jing thot pe lo in chunga po ngunau te chung te ring thin ani zia te apasal ma sa ne na in thin chan po athat chia do tuk wang ti te kha kan bula mi te nan soi thin dan ani chu te ro le ro chun mela te pumro a chun a chhran lem lo a mel po chelo tak ani ka pi bula chun pi poisa hi kain dai vak lo pate te thon tur du ang te om lo ne chun ka jim kal te po hi kan ti to mai do na mi keila te hian thakata cheng kha sang khat zanga jim kalna na kalo mang ze angai boxi aka zirna nen thil e tur tha te ke man protein te kalo mo ve zo boxi nen yang hi kan ti to mai dona mi ka ti ma se ka pi chon chu ke ma lam ti top ero chu arem ti hau lo mai nang ti top ai chun anni paisa thon hi atola ni phot chon kan thon lo jok mai turani min en kol tu le min duat tu apiang hi kai chon ka duatin ka en kol don chu ni mai I pate te chumi po en kol pe mang si lo ke ain an nu thang zo ka teng khan ke min ngai sak le min boi pui ain lu khunge ti vel ko la chu wangin khalama kha chon in thlashong du reng su ka pe chon min ti te chon tum khat chu ka pe chu kan kholama chon ama in kan jin khothong te ang ai zol zong nuam lo mai thing tlang lam ka ngai de utlat mai kar khat vel cham turin boya nang mai lo in en kol la puitling ani ve to tuna chuan kan jin khothong ve lo ka nge ti in kan khulama chuna kala ti chon ka pe chu kai mani in ka pate te in te kani te hote ka papu te hote han tlo kwal turin jin ve ta chuta ka pe jin lo ho chu aron lung nur lung oilo ang reng khop maya ka khongai khop mai achan le wang te ka zola chuan engma soi du lo ma se no de wa chun ka pe chuan soi ve ta I pate nu pui nu te chu kan han thleng chho ka kanu po min te chuang lo in engai ron ti dona lo ti ngal pang maya khatiang khamani nu te don sundan tur ani mi se lo boya lelama chuan idin hun hi fa sha din hunai dinga nu le pa kara I se lian lawa ma se nang hi ilo om lawang ti ka law nang hi om lo ta la I pate hi chu katan hian in ngana tla khi an lo chiang mai boxi an no la ni se an ngam lo em mai khopa tiang em hian pate hian nu pui te ngam lawang te hi ka lo ring ngai lawa ma se jinga po tho pe heklo e ronga bol pe heklo ai intirai por ema oi dur reng ringot maya mei zia le ko va ti vel e neu tur adapa hero pui mai boxi awa han mang an thak tak I pate nu pui zong chu wangin poisa po hi thon to lawang ka thon to don lo reng nang ma hian thei to chu in nang mai en konan akanin en kolnan en ti hian mangaila anni min ngai sakna le min za pa na pakhat po nei lo kanu I thaim idamem ti avoi khatte po min bengai lo tu te hi poisa hi ka thon to don lo reng ka pi chuna ti ve ta
chu tianga ka pin poisa a thon du tak lo atang chuan ka pate po chuan ka pi po chu aron bengai to lova tiang chuan ka pin en chuan kan hringnun hun le ni chu kan hmang chho ve zela kei po chu gym lama chuan kal chho ve zelin po som pani te po tluang takin kei po chuan kan zo ve a second division a ka pasa lekha zir hi ka tui ve hrim hrim ma se ka thiam thelem lo tiang chuan college zom zel turin ka pi in min te ang chuan kei po chuan college te kan zom ve le ta zela te chuan ka gym kal po chu theidan ang chuan ka chhun zom chho ve zela ma se college te kan han kal ta ka chu kan college kalna te alo hlat deuh ta ka wangin ka pi nen chuan in son zai kan rela ti chuan kan college omna hnai lampanga chuan ka pi nen in sona turem chang kan hmuta hlo mai tu ta chuan kan in sona ka pi chuan in lama dor te asiam ve ta bok chulai kan omna veng tharai ro chuan kan omna veng te an felin kan then om ho te kan ina te ron leng lutin kei pon thian tha tak tak te ka chhar chho ve ta a kan omna ma sa ai chuan nuam po ka ti sok khop mai te chuan ka gym kalna te po chu kan thak ta a chulai ka gym kalna ve thung chuan mi hausa le mi ra thei clear na kan te ang chi deuh te po chu alo om vak mel lo trainer te po a felin mi lo ngai sak em a tiang chuan trainer thar nen gym thar ni bok nen ril ru ngai to na thar nen thei top chu en kan tang chho le a ti chuan college sa first semester kan i kuma chuan kan college sa chuan Mr. taksa sekti lampang ang khati ang chi thlanna kha oma ta chuan oma ka gym local to na a min nui za tu te ka cher chet em laia min ka hnung lama tanga min soi neu newa min nui ro thin tu te po kha an local ve reng mai ti chuan an ni ho nen chuan competition chu kan han bei tlang ta ma se apumpuya pakhat na chu kan i lo na in pahni na ka i thei ta a keima nga ya po ka taksa chu tilua ani lawa tin mi nga ya po ani lawin karing ma se chu tianga college sa kan han iti siak na competition na endik tu te mitla zong tak an du zong tak chu ka taksa chu alo ni nge po ka shelo lo man pahni na kala a ama gym ka kalna a min lo dewa min lo ni so tu te kan college sa kal ve ta chu tu ma lang pha reng reng an om talo ama keima chon ka ti zo khop mai chon competition te han zawa chu kan function te po chu an zawa tai kan bana chon chung mi te po chon min en shek maya biak po min ba chong lo kai pon ka be big chong lo te chuang ka hong nal na la ka pi ne na lom man pani na kala ti kan soi chu ka pi po in min lom pui khop mai ka ti reng kha thei top chu tan ni lo thin na om thin chu wang I tang zelanga tun ai na se zok hi ila thleng chawin Mizoram pum ang po in lom pang man pakhat na ilange nge turani ka pi chuan min te ve thunga zinga ka thotlaya phal lova zana ka men reya phal lova a thei ang hian kala ka hian discipline hi akeng ko khau tha em a ma se hi ka ta ni ro thil tha tak ani thung ei tura hun taka min ei tira bong te kha to kin min in tira ama ain en kol thaboka ka pi po pathian zara har sanal e hrisel lo na azo tianga handam lo em anei ngai lo keima zok hi handam lo deuh zau hi ka ching zoka ni kha chu ka pi nen in rin nia kan bazara ka pi in thomhno I nei mumal lo mai thomhnoi wa bazar ve te anga ti a ka pi in lo alak lim dewa chon dor pakhata hian bazara kan balu chu t-shirt le kamis te jeans te vel chu kan en kwal vela t-shirt pakhat ka ena ka khoi mek lai chon angak tu meichia pakhat ron kalin ngoro thian pa kha chu man tawlu tuk kha chu ngoro helama hian lokal ro aman tlom deuh zo ka om aron te chu ka pi chu ron hoivat mai chu ta me chanu chu a thian te bol lama chon phein a thian nu bula chu ring si lo ka hriat phak tur chuan mani lei phak lo tur thomno en du ching ho hi kaning tak tak he tiang hi an lei phak tak mang si lo man han seila an phu zuk zel bok si a man po ka hril du lo ni kha atlom lam pang chi so nakina lo en puiro awa ti chu kala hrele sham makati ang reng khop mai ama jim ka kalna ma sa ang deuh khan chu dora po chon mi hausa le re thei chu an thliar ani mela tin ke ni po kan mel han en te kan in thum na le kan in cheida na tang te chuan ni e mi hausa kan ni lo ti chu hria ta kan hausa lo reng boka ma se chunu tong chu ka pin lo hre ve vek si na kina chun ka pi chu ron kala khamiti sat khai du ami aron ti a ka tu dewa ma se pi amana taw dewa niang azor no po kan he chun lei phak lawang solo ma suna man tlom omati a lokal ro aman tlom omna lama chon kan ba pheido na mi ka ti chu ka pi chuan aman zot ro engza man nge a reng thuwa kha dor ngak kunu tong kam le cha zia vel kha ka ngei zong takani kha tiang te han in ti kan lei phak lo po she uk lawa in lei phak lawanga man tlom lokal ro ka kom hong chewa ti kha thu sei he ka lo she ve ka long ngoi te khong ya ma kha amma ngei man khan kaute
te chuan me chanu chu thian nu local te hei kan en du tlat mai chu ta dor nga ku nu chuan o kha chu mana to ka ti kha nga tinge mo helama hen local ro atlom asela alaron tile rama chu ta kapi ngai thai talo kapi chuan nula local te he ta hian helai hian dor nga ka an chhor ini lom ni chu ta me chanu chuan o ni e kapi chu ngai buaina chu ta chuan ka buaina engma lo ma se dor nga ke an chhor ini chuan keni customer chu local chu aman na da chu min han thil ve la mole kan le mole lo mo aman zole aman min thil mai chu itana thil har sa ni mi aman min thila wang chuan idam lo pha don mi nge i kai pha hial don zo kem ni kapi chona ti a kanui te po chu lo zo zo ang reng khop mai chu ta me chenu chuan o kapi sang khat man ni kha committee sat kha atau ka ti mon kha ka hil cheu kha chu ta kapi chuan boya sang khat man jinga khan pahni thlang ro kapi chuna ti ve ta sak mai chuta me chenu chuan discount kan pe thelo ne o heta he chon sang khat kha fixed price to pania alaron ti le shama ke ro chu ka ngoi mai maya chutia kapi in sang khat manami kha pahni thlang ro ati sat lo than mol lo en ve lai chuan nu pakhat ron kalin nu pakhat chuan kapi chu ron mu chu ron nui vara ehe ku zo re mi te chu ve te mil cheu chuan chuta kapi chuan nia nanga po te mil che chuan enge hela hi idor tina emni khoila ya nge idor ber la hi ka she box si lawa kapi chuna lo ti a chuta nu pakhat chuan ni e ka dor ani hi ron kalfu lowa ma se kha i enge in han en vela mi indu zong ten mu em ka ni nang man lo tre pawani mel zok ve aron ti bora kapi chuan nia kan nang man lo tre pani asan chu indor ngak tu no wang hian kan ka tu panen kan ron kala ka chua puile tre zoka chuta nu pakhat chuan atu ber songe atu ber khange ngoi te sam toy deuh kha tarmit bun kha a indu mel la khop mai kha engchen nge dora hi i roi to a i chhor to a chuta dor nei tu no chuan ka dor ngak te thok rei ve to hlom khop mai an chung kon har sa ve hloma chu wang chuan ti hian an hlo te hi tlem in ka pun chho ve beka ngoro so mi ti inan ko ka pi chuan o so nge so ni so chuta dor nei tu no chuan dor ngak tu no min lo chang enga model tu lo intivate do no chu ko phain anei tu no chu engtinge an ni hi engtinge lo biak engtinge lo dor vela chuta ka pi chuan chu tiang mai zo ko la ngai lo ho lu tuk hei sang khat mana tia fixed price atia kha chu tawlu tuk in lei thei lawang min tia aman tlom lampang khamin ko mu tuma ma se he ka tu pa hin adu zong ani miau sia sang khat man kha pani thang ro ka tia he adu zong mutan yang ani vur he ka pi chuna ti chuta dor nei tu no chuan iwa zak thei lo ve ani hi ka thian nu ni hi hria em enga tinge ani danga po ka hil fo cheu ni lomi customer do poron kal se thatak takin in lo dong song in lo betura ni ka ti cheu ni lom ni enga tinge kha tiang nung chang moi lo lu tu customer tilaka ilo lan chua tira ngoi takro naktu ka tang chon dora hin ron kal to lawang iron kalangai to lawang ma se ibang don ti nen ero chu ani lawang ma se nang ma thua bani du'a dor danga mun danga ka thokange mo thadang ka muta e ti ni point I thu de ro se ma se chu tiang ti ani lo chuan naktu ka tang ni ron kal to lawanga ka ron ko le ma lo chuan suspend eni hriang chuan iron kal lo ni chu I hlo ka kat bokang dor nei tu nu chuna ti ta chhor nu chuan ka pi min ngai dam sham ro pakhata chuan an lei phak lo tur thil en vak ching ho hian min ti khobo min ti khot lai ve thina then phei chun hachina tiang khan ti vel vaka an lei le tak ngai box si lawa kha tiang deuh tur han ka lo ngai mole chuta dor nei tu nu chuan engma in soi fi an ka ngai thadu lo tun nuwa chuan invite me dang por ro customer chu tu te poron kal se thatta ken in lo dong song turani an hachin tu ani poin hak chin tir mai turani an lei lo chu an thu ni an poisan ron mang don an lei nge the tur khan thatta ken in lo dong song in lo be turani zok don lom ni hei chen hi dora in thok ve to tu nu kha tiang kha ka hria ni le vai chuan in hreviawang ti in a house ui ta hrep hlom mai ta dor nei tu no chuan pahnin le don chuan zarial ve in kalo peng cheu za ni ve in kalo tlomang cheu ti le ta zok nge ti chuan ka pi chuan va han long om take ngoi ro hei jeans po do jeans po ven ro kamis te po khan en la voin chu ino ching puite dora hian eta hian in til lo te ang hun danga kalkol le kha boi thak an tot ang reng box si kaning riau mai ta dor nei tu no chuan han in thlang te u na danga po discount kalo peng cheu chuan ei tur ngoi ro kanau te ei tur kan lam tiranga du so chiar ngen ei du chaw nge rice nge engen ei du san piao nge
ti chuan kapi chuan ei du zong ten se kan ei tu ten lam chuan dor nei tu nu la chuan min cha sakin min treat tak ka dor hak tu nu chu zak takin a in siama dor nei tu nu berin ho tu ria ti ta si a min ron mel deuh ral chung chuan hota Khalthang nu a chuan kapi chuan khatiang khan a chunga la chuan action kha in langal mai box ava in thron om ve dor nei tu nu chuan a holu tuk enga ma ngai du su tu lai thang thar tlei rol so kho hinun phung hin shelo lu tuka zirtir deuh hin ngai a hril poi ka hril ngun to lu tuka boi thla ka ni hi mak deuh mai chumo hei kan omlo hi chuan enge ni kan omla hi chuan an fel em kan han omlo chi te hian heng dor ha kan chhor ho hi a midang po hen ti ve tho hei indu to ka lo le ma lo indu to tlat mai ke kan ni intive tlat mai hin om thina tiang hi customer then khat hian an ngai theilo thina heng wang hin customer tam tak hi kan chan pha in kan loss pha thin boka ka ngei zong takania kai chu customer te thlei bik nei hi chowangin ni danga in local le mo in thian te point chung te po local se khatianga customer lodong song thalo tu ka staff te ka chorte an omani vai chun min shilingei ngei ro udor nei to no chuan ate zoi tamol mol mai ti chuan kan bazar zo kan hong chu ke po ka hlim ho khop mai ka du zong tak tak ka pe in min le saka ti sal pahni le kamis pakhat le jeans ke kor pakhat le ekor dang pakhat min lei saka kape bula chuan pe a chang chuan house deuh ne ve hi ka chak thina gym mania siam te hi ka chak ve thin ba ka he tiang sum don na dor tiang vel te po hi mani nei ve hi ka chak thin kape bula chuan ka te chu kape chuan lungai ma ta che thei top chuan lekha injir chawanga thei top kan chuanga kan tang zelanga pathian zara kan ladin lawang te soi thei mi alo ma ero chu khati angvo in ni a inu chingi dora min lo dong song tu khati ang ipi chingi dora min lo dong song tu te ang mei chia te ang mi zire nung chang kha ka huat zong tak mai ani a tin jim lama te po nung chang moi lo tak tak iwa tong thina isoi thina khati ang nung chang moi lo tak tak engani midang te mu sit midang te chal del tum ran le khati ang midang te chunga len tum ang chi ang khati ang nung chang kha inei mi aturani lo tuna po college lama te po a enge kha inti sek ti mi khatiang lama te po khan lo man pani na te in la khatiang awang te po khan kei ka ni ti a enge ni hoi cham em ang chi te kha chin mi lo tur ka du zo takani singuna chon in ngai tlom ai ngai tlom piang te hen ro pui ti hi ria turania kan dam chung hun arei lawa toya chu ti lai ka ra ka chapo we ti a loi chal hoi vo zel mai te hi thil tha ni mi lawa in ngai tlom na le lal pa ti man chu choi moina sumte choi moina te ani ti bible kan hu thin kha ka sei photo kha no pante da tangin sende school in kala pathian thu thatak takin zira ka tiang kha inuna alan chua chuan si lo chuan khang sende school a chol ni an kala kal kilo man te kal kai kal kim lo man kal thalo man te in don thup ang chi kha omzia pakhat ma nei don lo ti na ni heng hi kan nuna alang chuak turani na kai po ka ngei ve deuh ema wang khan han tel ve ka cha ka te khang kan ti ve sakani kha idanga chuani po kha dikhan api na shem pha ta po ka har chuak kok to ang chu mi chapo le mi intivate te kai po ka huat zong tak mai an ni a hei tuna po kai ni chung ko pon kan thron mek i pate nu pui po mi intivate em mai ani hi ti hian han inti vei khum let ve la ani po har chho hun te po ala om ve ma na le tin asia drink tur chu achang chon kan sual wang le kan ril ru chiat wang ni mi lo hian mi in kan laka annung chang putdan thalo lu tuk awang hian an mani ang taka an mani lama han ti let ve nung chang han lan let tir ve alem han chan deuh te po hi thatna te po hi om ve ania do ring mai le ngoi ring te po hi engamo chana chuna that lo na chen te po hi oma mi an nge ni chal del tola khatiang te khan engamo chana chon hriat anga ya fin te po hi ngai ve ve wania tin ka soi ang khan ji ma ten kala exer ten line taksa lo hresela mi khik te mi pet te mi nek mai te mi sual mai te chin mi lo tur he tiang hi nang ma tang report hi ka dong ani vai chon kai chu ipi hi tar ma ni la ka soi sa shep du mai don che nia ka pe chuna ti a nuwa kala ka nui te po chu za ang reng box si ma se nui ngam ani box si lo ti chuan in kan thlenga in ti fai reng engma chu ma nen chun kan ti don le ta a ti chuan hun le ne ten lo her liam zela college po chu kal chho ve zelin second semester te third semester te kan han ni chho zela fourth semester kan ni me chuan kan college a chuan Mr. champion longman pakhat na kalata a chuta se chun ka taksa te po chu kai mandar thlang kan en vel po hian tha pa ngai ka te ve to khop mai ma se mana min nui zata min hu si tu te ka cher chiat la ya min nui so tu te gym
ka kalma sakna kan veng omma sakna lama mi te kha kan college chuan kal ve zelin ani ro chu gym lama khan an kal jom to lo ni mel pakhat phei chu tuna chuan a thau ok to mai te chuan ka pi chu Mr Mizoram lama in contest we ati ve turin min du pui ema ka e chatlo te ka sa research chatlo te hlawa zuk muam zu ti ve lampang eng ma ka ti phal lo tin kam nun dan phung mut hun te tho hun te min vong tha ema ka pi hi sing tong tra in khom kal thin ani a jing tong tra in khom kal aron hona hi chuan kalo lamu ni point min kai tho nge ya ka pi min kai tho to hi chuan tho lo ngamani lo in tho lo mutlui tum chuan in tham tho lop ani mai tiang khop chuan kalaka hian discipline ati khawa ma se heng zong hian kanun hi min vong tha ema kanu le ka pa te kenga khan lo selian ta zo kila ka pa la ni se lo la dam zel po ni se zu te kha in zel om si kanu le ka pa te kenga selian ai chun ka pe keng ka selian hi ka tan chun thazok om mange o pathian in ka tan thazok tura ro ta ni nge yang ti te po tu nu hi chuan ka ngai tu pha ta fo mai kanu la ni se ni mi discipline chalutuk mi indiscipline chalutuk te alo ni big box si lo ne te chun pathian zara ka pi le pathian zara college te po chu kalo zo ve ta kan kholama chun kan ho kha to khop maya ka paten pui kan teiber thawak lo ta chu ka pi lain ho chak big box si lo anni po fa pahni an nei ve to ka pate chu haina boy thin ve oni mel ni kha chu ka papuyan ka piran phone ka puya chuan enga tinge kanu engma cái này hộp in sẽ về miệng lâu em mà mình sẽ tiền về miệng xí lâu em tiếng huan in tiền hal riêng ngót ta rồi thì cái pi là chuan em nghe huan tiền hal thu lên nem chút tiếng em mà huan tiền hal lắm bằng cái pon cái sẽ lên nem cho ta cái bắp bùi chuan dâu thằng anh huan nó tiền hal là nhiều mà cáiនោះhiện tiếng mình sẽ tiền về miệng lâu cái lâu tiền xin khai em mà mình sẽ lâu in mua ni po chuan khai kan zo thana han ten om dan hi chu ti chon ka pe chuan pate zo thana chu ranga chuna phone ta ngala ka pate ro chu lo treu khom mai poisa min thon du to lowa enge kan eyang kan in en kol na tur kan boy pui ve nga ya lo kan fa te la ni sen thi sel lo boxi a shima kanu chu kan fa te po hi ron ngai sakna le miron mu chak na po hi nei lawa ti in ka pi la ka chon pate chu ron vui deuh ti ka pi chuan ngoi te in fa te ka mu chak khop mai ma se nang mani nu pa ka mu chak ve lo chewani min the thiam ram te khai ron kal mai la eng khan le don tak lo in nu la in mi ko tum box si lo mi biak tum box si lo mi kha lo tum khum le ve langa engei ron ti don mo te kha min lo ti le anga kha tiang vel mai khai nia nang la nu puingam box si lo in ha thlak mai eng po ni ro se ti khan in kho sak khan lo kho sa vel mai te u ka pi chuan ti ka pate chuan Davida ta na da ituma ka sheve kalom kanu ma se Davida hian he kan in mun lo ram heng hang zong hi a chan na tur pakhat ma om lo ke ma hi fano pang ber kan ya fate ber kan ya awa hian ka min ka chan tur ve kan cho vai ka tu hian ti hian ka ti vel mai don tu ma hian soi boy thelo ka pate chuan ti ka pi chuan vitata na da ka tum ti chu tun he nang he ka soi renga tu bula ma chu tiang chu ka soi lo chu tiang ril ru po ka pulo a tul da na zira sem rol ha kai chon ka du da na nia ma se chu tiang ani i du da nai te kwal du ani chon te kwal mai la ti nia le tun kan dang le nem che tun ma kan soi sel don reng lo che a holu tok ilung oi nang khan che mia mai ro ka pi chu ti ti chuan kan huan sir lam kan in sir huan ol laman khalna chu anu pa chuan an tlan ta mi ani mel ti chuan pate po chuan zu te in chhon na sa chho hle ti te kan hi te na tang report te kan dong chho ta zela ti chuan an nu la tun ma tanga lo in du ve tho to te lo ni box in an nu pa in zu chun in chho tran an in chho dun thin vel ani mela te chuan kei po pathian zara college te ka lo zo chho ve ta result thal tuk nei lem lo ma ila ka result ro chu chhel lu tuk faran bik lova tiang chon ka pe chon eng po ni se BA to chun zo to BA ni to chon na zon the na dil the tam taka omrolin enge thil poi mole tul tur ang chi kha ke chon ka tiam ve lawa amma saberin computer zir phot la ka tu a te chon computer zir na lama admission te min han ti pui le kan han boi pui le computer te kan zir chho ve le te chuan na dila engemo exam tur te po in ke po in bo sein jinglama computer ka kala te chuan chhun lama coaching te kan kal le boka ka pi chuan the top tak meu min chu pui ani te chuan jim lam po kal chho zelin college te kan zo ta ka phe chuan chu tiang lama chuan na sa le zolen kan in mang chawa ti chuan college ka zo kum lea chuan Mr Mizoram na tia chuan kan in competition kan in contest vele ta
ka pi in chang khop mai pathian zara chuka in contest na chon apum puya pahni na kani vele theita hlo mai ke mani category ve ka pahni na kani le the chu ka pi po alom khop maya ka pi lom na letin ke ro ka lom thung mi musit mi nu izat cher che si atiang ji matron kalve eng manit om tak tak silawa ti te lekot kan gym trainer masa po in ti to su isel na in atlin lo ni hi paka gym hi achak na zong le du na zong ti ve chi po ni lo ti te kan trainer masa nei tu masa po ina kal to lo tura ati hial khatu na chun Mr. Mizoram contest ke mani category puya lomman pahni na ni ve theita hlo mai chu makkatia kalom em mai kan then om khoveng te le ka gym kalpui thau te point min lom pui em a big takin kan then om le kan in lu na te kan din mun ka din mun min tha chiang ko chon min van lom pui tak em chemtla chun lom nan ka pi in broiler r ke zinga zet mai aleya te chon voksa label boka then om nai te le gym lama ka thian den chon janria kil ho na chu ka pi chun lom na na min buat sai sak vele ta ti chon thei top chu en kai po computer te zirin coaching ta chu kan kal chho ve zela na enga module line exam chu ka tum ve ber ani ti chon kum khat aliam le me chu na dil tur po in ka in pe ve ta veo mai ti chon ka pi po in thei top chu in ka tong trai pui chia eng po ni se na ti lampang kha chu kai chon ngai ven pui dan che ka thelo nang mai han ngai ven ve zela dil tur ti lampang kha ati a ti chon kai po chon ngai ven ve zelin ma se kum khat lo liam le chon ka pate te no pa chon an in lu alai kan in ngei maya chu mi hne na an lo hral le ta chung ka pina hria chu thinarim na lung oi lo khop maya ma se ti vak ngai na om se lo ka patela asual to ro poi mai bok si a an no sual nen ama sual bok nen chung kwa tu ma kan kholui lama po tu ma ule naw te na in po pui le the an nei lawa te chon fa pathum na an nei le po rol ban lo an nei tange nge chung te po chu pi chuan an sual manan yange pathian hian kan thung rul theilo le phuba kan lak theilo na te po hian min chet sak fo thinan nia apoi veo na chu ipate te zong annu pa khosak dani na zir lo lutuka ti ngai na om lo ni keila min po do lo annu min po lo te chu kala thra thiam ama le zel point te hian min han po do lo biak po min han bedu mi lo maya mang an thak ani ka pe chu ti ni ka pate te no pa hi an sual thiam ve bok ani kapi mi frang tak mai ni thil soi pop chi ani na in ril ru ero asual mi alawa kan tei po khat diang khan kapi la kha khan hel kwal velin ko du lo kwal vel lo se tha takin han omni seng chun kapi po hian mangai via win karing ma se kapi chau po ni lo kan chung te ho dang shim po ina mangai thelo le po thei mi lo hi chu an ma ni hian an sir lo ve tok te kai pon ka pom dan thlap ani ti chon hun local zela kum thar lama chon Mr. Mizoram bok chon ka in contest vele ta kum hlui lama kan category pahni na kan hi ti chon kum thar lo nei chhole ta ka chon contest kan competition thar lo om le ta ka chon ke mani category be ka chon loman pakhan na kala tange nge ka van lom tak em musit le soi chiat na endong na diriam na kara po hian atum tak tan te chuan tum tak te tan chuan ne nai lo chan thein lo tlin nai lo chan ve the te hi ka hre chiang ta khop mai te chuan coaching kan kalna kan sarin na dil theilam pangte minron na ruak te minron hriat tira exam turin lo in bo sai don ne ti exercise department lamani te chuan pathian zara kan in lo in ral ring ve exam hun te ron thleng ve ta ti chuan coaching te kum khat zat mai lo kala computer ne lo in bo sai na sa ve ta na chu kan han exam kan ma chon na po chun harsa ka tilem lo khop mai ti chuan pathian zara ri te na chuan tlengin interview ate engkim maya chuan malokin Mr. Mizoram lomam pakhat na kalo lak te engkim mai chunga chun lo shave vek boxi exercise department lama thok tur chuan mi lo du viau nge moni katlin wa nge po ka thiam to bik lo ti chuan tluang taka ka interview le written test engkim mai chu kal tluang chawin exercise department chuan na ka mo ve ta hlo mai ti chuan ka pate te no pa ve thung chu ama kanu te na in lo thin ka pate na lu khung na thin an ma ni anu puite compound chunga in lian vak lo chulai ate chuan lo omle daya kan in ero chun lo thala ma se ka pi nen kan ngai to kan in chulak le nge tha kan theta wangin chu tianga na te kan mu chhota ka chuan lak le dan chu kan ni pon jong vele in topa chuan kan khul kir vele thei ta
ma se kan huan sir lam an lo hral ma sak lam ero chu in ten lo sak nan vek to sia wangin ti ngai na a om to lo ma se kan in kapi ina min en kol seilen na kan run in chu ngai ro chu to pa chuan kan khul kan nei ker vele theita kapate tanu pai ro chu zungol an ve dun ta a an din mun thalo kho mayan thresel na te po in tuarin nu po zu in na sero to kan yang chu a thau uk to maya ma se thau dan tha ni lo thau thresel lo thau an te ang chi deuh hian tiang sun amala a thim kuk to mai bok si a buai thla khop mai te chuan damte in kapi kumsom sari pian cham phaphak po kan lo thleng chho ve ta a ke na te ka lo nei ta boka thei to chu amin en kol tu min mangai em tu le katana in hlan ral thak tu ka ti to meng chu kapi chu thei ang to ka choi moi chu ka do wangin kan khua lampang a chun kapi birthday a pian cham lom tur chuan kumsom sari na pian cham phaphak lom tur chuan kan in buat saya vok le loi tal turin khutlanga ruai che hun bo sai turin kapi pian cham ani mai pe lama kapi choi moi na hun ani pa form dona wangina aro pui kan phak ang to ka ro pui thei ang bera lom sak chu ka duwa a chan chu mi hring dam hun bible na ti kum sum sari kapin min thlen pui to a eng chen nge khovela hun min la man pui don hriat ani silo awang chuan thei ang pera thei ang to ka ro pui kapi pian cham phapha kum sum sari zulom sak ka duani chuan kan in po sei tamuk mup mai kapi po phur khop maya kum sum sari ani to a ani po achak lo ve tran to veuna in to ti rol chuan har sat na le a hrisel lo na em anei lo ma se kum lo tam to a chak lo na ten a phuar ve na sa to a tiang taka mangaya min en kol to min duat em tu le katana tha tin renga min discipline tu kapi hi min mangaya le min en kol na zo sai te hi he khovela min la dam pui chung hian ke hian eng te kong ma hian karul zo seng man to don silawa achang chuan min boral san hun tur te ka ngai to te hian kalung te po a chelek lek thin ti chuan kapi pian cham phaphak a birthday lom na function te kan manga zai thiam ten zaya kan kholama tun ma a lo zai ve thin sang hlui lampang tele a sang thar lampang te po zai turin an hanti a upapol lampang program ken ko turin kan hanti a hlim om khop mai ti chuan tlai lama ruai the turin kanin buat saita ole khati zong kha kan story ngai thlak te chulo ni vele ta a minongai thatu ten zawai in thinlung le ti tak zaten lom thu kron soile a he tun lai chu mizoram a thil rap thlak tak mai viral atam em a apoi ka ti thina he wang he ne ka ju chung ko hi ka ve em a ka story apo hian ka ti lang na sa chung ko en kol na discipline hi mo hi ngai poi mo samang umilo ngai thatu te po in lo ngai poi mo turin in zawai hian ka du chewa no pang te da tanga nu le paten fa te en kol dan te le nu le pa te po fa te ta na en ton tla ni tur te za om an ta na engani hlo om mo an thu zom lo thei lo ang chi khat ti ang in vo be na lam ni si lo an za om em awanga thu oi lo thei lo ang chi tiang te nu le pa te po hin ni tum hi tha ka ti a nu le pa ma se fa ta na en ton tlak ni tum mi lo fa te ro discipline tum ve tat si an thu fa ten oi le thei chuang se lo mo hei oi tlak lo kan ti don ni kha tiang chi hi an tam em a tin fa ruler ro nei en kol thape lo ang chi te tin nu pa in then le mai ang chi te he tiang hi in then lo the chu om te po lo om ma na le ma se apoi em a fa te fa sha an om man se len hi chuan engamone no hinun ko nga hian a chelam hi an lo dai du khop maya chu wang chuan chung ko hi kan din don po in aladin lo te point film khuranga ya din to te po in lo film khur em turin karon cha non vele du chewa tunlaya zoram dung le wanga social media athil viral ho hi arap thak maya heng te hi han ngai to ve mai ula chung ko in this pin thatak christian chung ko thataka seilian ani hlomangem atu ho an zawai mai hian ka tiang te po kha lo ngai to ve mai to ren nang mani po karan cha du chewa chung ko hi poimo chung ko fa te kan kil ko ya kan en kol man don lo ai chuan ko hran khotlang kan rong bona le chan vo zong po hi li vek mai tur ban san vek mai tur ti hi ke chu ka ngai dan to pani eng pon ro se kha tiang lam pang ang chi te po ngai dan in lo nei ve chuan khang te po comment lam aron soi the ve kan story lam pang te po poni se comment lam kha chu in chan an thu ne ro se in zawai chu kalom em a hun man nuam vek ule